Piallei le Thangvân bung thum na Ziaktu Kimkimi Chawhte kung kalama chuan muang changin ka pen pheya ka phei khaya jang lo hle ni debi aron ti le ta ka chuan ka kal chak ve ta dewa ka hon rualin u ro lo pu ti hau chu ka hmunga la ka en deuh reng he nge tundar kar thil theng mek hi a oi lo zok hial ani lut turin min som don nange ati ta ka chuan kong ka kyan vata lo lut ro u ba nak chuan ka ti a ke ma che mu mak ti ka ti lain rempui po chuan u ro lo pu te chu alo en ve he ho a ke min lo en le a sha thiam hmel bik vak lo u Isabelin len ria phal bok silova thingpui lo lum ngal mai ta che u ro lo pu na ti chuan thingpui lum ka han tum ve ro ka ma se thingpui fe reng ka lo nei lo hi alo nya thingpui ke in ngai vak lo nen bong nu te ke in le zewani lo chuan thingpui pa ngai ke in ngai silova ka lo ngai to reng hle nim rempui thleng seng fel mek bula chuan ka vading ang ren ron phota han sui mai chu ka she ve dewani inge a ron ti sup ta ka ero chuan abeng bula zoite hian thingpui fe ka nei lowa ka ti a anuya zat mel kher mai dora ka kal pe lo remi ka handi lange ti le chho arwala rempui omtak lowa phe chuan huipu ka hui chuak ngam to lo shim thleng chu ka seng fel mula atam lo boka rei seng fel tur lem lo debi lungleya khoi ve nga ngei u ro lo puya bula chu miki chuan ati a miljok pa hian farm ve nga ka ti a han chan thui vak tur ka shelo ka chang kim ve thawa atok ka ti mai soitur ka shibok silawa anni la chuan an shevak big box silo thoma ri ang reng khop mai ma se rempui alo chuk le ta ka chuan ani tong du ta na fam chuan a be bora arukin kabula ing ang pon la ro sek helai mun an lo thleng tu ani chuan za tu tangai lo ati a aril ru ang hi pu ve thei la ka ti sin o thingpui chu kaluma rempui arun tong tak bora chuan miki ale u ro lo pu te chuan sui turan han she khopa morgan ale miss clare bel pa ba ka uram ro pu te chuan engman sui ve lim lo ro lo pu ram ro pu nen hian dora zukal lok te u morgan chuan ati a thu oi zetin u ro lo pu te chuan thaunal thingpui kalum so to nen in thlashung de ka anma ni en chung hian I thingpui ka lo lum zo to a ka ti a an rei don lo thlit ke bro u morgan na chuan ati a chang to lem lo chuan thingpui chu ka thezui ve mai buk u morgan na soi ang tak takin u ro lo pe te chu an rei lo hle a enge muni an ron khai bor che o mai hei khulai dor ko ta khan kondom hian lo da miki a maya bul na sa si ti in pathum vel ka ron lak che a u ro lo pe chuan a ron ti heu maya rempui chuan thingpui in laia haka a khu bor mai tunge cd maibul ta na thati awoi lo aten e rempui chuan theilo hian a ron ti tok ka annui dar taktaka kulve mai maya acha ala ron ti rama kan chang zui lo chiang khop mai dar kwa vela an ho a nubela in lingrei su alo te na sa dewani mel rempui po morgan ati ho nu loka ho ve a thingpui an in na te chu ka thlek le he ho zela makhe ka la tereng in leng he ka ne ngai lo ati theya ngai zong chu soi tur tengin pahni chu ka nei ve to a ma se kan la nau pan ve deu la yani wangin skula kanin mu ba kha chu kanin mu fal ngai lo in lama in rim ti ang reng phe kha chu kan ti ngai lo shim katan chuan avoi khat na liao angani a chu takara ka in leng te la chu mu mang pu a kala man phan ngai lo ataka athleng theyang em ti pu a kala suang tu angai lo ti anni a makhi ka ti bang theilo khovel hi azim riawa shat na te ka nei rum hial ani atuka kalpa in rempui chuan kanin sha tan te min zo ta in she tha em kan ni lo thu ka sui ve maya in sha that chu sui lo min she ve ringot te hi amak dor kan thlen chuan nimin lam kan ban tlai deuh wang khan kan puan thuina nok te chu uhlimi hawin kan ti faya uhlimi chu phun le balbal thin an mo nu swal zia sui cham chi a uhlimi na rel to chin hi chu an swal hli a ka ngai
zinga ti hian skin care ka ti atia dariat vela thawa darkar ni do na mai ngo to bai puya a that pha chuang bok si lo kaning ania a chiat bei buinen son lelbe ala son adu hleu hleu bok nen kaning ania o an in ngai zon lai ti khan kara mel ma sang longe an ti ve nge ya a mel chesia a sang lo po khama ka ti lo lelbe hi fui por takania kanap fa an la nei lo ani a an fa tur hian be ya zok hi a chhun lo chuan ti mai mai ngai to ti han zan kamu thei lo nga ti do a rempui nen nui za si nui ngam si lovin kan oma kan mui kan zum le pat pat chin ulim pasal nei ti hi tum lo mi rempui na ti chuan nei chi po ka ni lo be ya nu pui hian kanu ti hi atire thei don e mai ati sam le e ta adik na la ya ve tho chuan ka sia Miss Clarity an lo thlen ta ka chuan designing kan zir na room lama chuan kan pheya reilowa kan chan le ngal mop mop Miss nizana morgan ati an lo ka lem kan nunga chu ming sangi chuan Miss bula chuan ati a kan nunga chuan thulo se chuan an soi chu ka she phakher lawang kal lo Miss Clarity chuan alo ti maya ming sangi bok chuan ka lo lenga nga tia ma se alo kal le si lawa ati a Miss chuan a chang tu lo ka in lua lama an lo kal ti khasheta se ming sang hian engtin nge ti ang le Saturday chu cholani a ma se ke ro pon thuya ka in hlongal wangin ka chol ve lem lo rempui nen bok kan kal le a vo in chu form pu ka habik lo min u tur chuan ka du chuang lo chi a ma se nang ai chuan ka upa in ka sia rempui na ti chuan au pat jok thu ka soi ve maya ka ring reng ani ti in anui vur vur Debi belaite ina kan kaldu na kan horwal theyang Miss Clara chuan ati a kalo bu ve ngat nileng chuan kan boy boyin kan boy ve mop mopa zirlai dang an lo chuan are thakhop mai Doraemon ati an lo leng ani mo Miss Clara in nui pat pat chunga ti chuan tunge chu chu kalo ti wata ka shelo tak tak u Harvey a Doraemon ati hi a nickname ania ati a Miss po chu ka en thangam lo engtin nge shadli Ziaktu su anma ni hi larwanga in lavelu angdeu kha anni velo ati a ama bok chuan atu berngi an lo len pu yang o atia ka shat lo chu thu shan sha po ni la ka sui kher ka ring lo Miss Clara tin nen chuan kanin zui ho a nu belai te ina ero ka peng lu to lem lo atu ka rempui nen in khom turin kan kala alo soilok tu angin u mangai zwala kan kalpui tilbuk amil tha a fil boka a smart em a ama hi fam kim lo na khovel ti fam kim tu ani hialin ka sia rempui choina ti a tu nge soi chu ka shemai lo kok zeu pa hian tu mo ka ti a amit meya a hoina lam hoi tura min ti chuan chil thila lo chawa alo thlir deuh deuh chu tu nge ka she ve ta chia a that dan so a thabik chiang e bazara lei thei turin omta se ato ngutang ka du dan hi ka thi chil chak atili a em chuan ka lo ti wat debi a em lo ka nau pan lai changin ka start tu atia ama bok chuan ani chu a thalu tuka pathianin abik taka asyamani ka ring hial mai enti a hnar ngulte a khaberu kwal dan te so oi asam buk dan te so tok e a kumte la hi a tok tiu teu bok si anui mel moi takte hi amoi zia ashilawem moni anui khat si anui chuna ero chuan vur ni lo ma ila kan tui ral thei hialin ka sia atili a rempui chu ka mil he ho tu a ming te hi anal ka ti remlal pe ka pathian thil pe ka chuan a hlu ka ti ber ama to phi ka mangai ngal ngoi ngoi min be vai se chuan min thei sa ati cha chu lel rempui biakin ko ta kanom hi ka ti a atong ring lo na in athu soi sha phan hlau zetin ka hui kwal ngal thuak thuak rempuin adu to ka astar pa a thir zuwa chuan kan ho ta chawa Sunday school kal ati takna in karli lama ka ti ta lo ni kha kalkung tron chuan remlal pe ka chanchin hlir chu asuya kaning hau lo na in asui war lu tukhi astar ni anwam ngutang kumsum ni pasari anya chiang takin a single ti ka shebuka anwam ka ti ati a ama bok chuan ke chu an hlim na tura midang hnen na hlan hi ka thei ve lawa
ka nei the don lo ro ro ani chuan tu man nei bik lo se ka du ril ru chiamin ti mai theya ma se ka thei ve lo hi ni top mai ati a chan vak dan tur ka shelo bok nen ka chang ta lo zana chuan mangai zwala rualin kanin khom le a anuam ka ti phian mai kanu ka shi chuak ro ro pathian chi mi tak nu ka nei chung khan din hmunin a zir lo ema kanu rin pathian kha ka ring fam kim thei lo watin ani harsa taka kan pal tlang dhun shing nun zin kung hau tak le bum bau tak hi keima choba zo turin ani chuan min liam san ta si nu engtika ma nang mil ni ka nei gai don lo ani hi angai te bukin tun kar chhopu kan hmang le mup mupa kar to picnic in student teril ru alwa hne ngang ni turani an mel mo anwam khop mai an phur sur reng maya ke ro chutin ka phur ve te cham lo hwa hwa he ka lom shan lawa ma se tun chume ro kal lo ka tum shan lem lo mangai zwalan in number min dil ania o rempui chuan ati a I pe mi ka lo ti wat pe e mi swala ni hleinim a fil ultra pro max ka ti to kha alo biak ti chuan lo bi chereng reng su pasal tlak atia imol sia a ka tingot soitur dang ka shelo watin ani a status a khan tu e moron manga an dewa nei ti chu ka sia a ma se tu nge ka she che lo a hnung lam chawania ping sangi chuan ati a bial nu anei le tu aniang a morgan hi alier ka ti inni lai pu khan a first love kha abireng thawin lom ni lom zwali kha fili chuan ati veli a an chan ho hian morgan a bak soi turan shelo mi le bia emuli alo hozok lai te khan an for dun jeng lom ka shelo we mo atia ka shireng si a ping sangi buk chuan ati li a ka thil ti lai ka lo ngai tu atalangin engma an tu soi chu soi chwa tura loi ka shelo a hau hle ti ila dik ber o me kan hola ma rempuin zana mangai zwala ka lo len pui don ania ati a chu lo ti ve ma ila ka lo len pui thawang ati tlat e rong ka bola nobela in lo e mai ro ati takna in ka e du lim lo ka chu e na ka seng fel hlut ti a rempui le mangai zwala chu an ron lang hlula in khom zana ni lo boka a man ni miang debi choi e to em a ron ti dam le da pa adam thup reng mai te hian ne lo po tum vyaw mai la thei lo e to e lo thuru ka ti ve ma ya u ro lo pu te lo leng ai thlot chuan ka dan pu aza pui lo ve de walum enge mo kan soya ke po ka bulami te nan zir buka ka tong ve na sa khop mai debi bel pa lam te hi enge I nei ve em mangai zwala chuan nui chung hian ati a nei lo ka ti a ka chang rang le lutuk chu nuam lo ka ti le nu no dewa ma se ka soi zo vek tu ni e man mo vak lo tur in la nau panga a han ting ya la rempui chuan khok zeu zeu pa hian amwang swalang ti a hlo I hlau ve em a ti chuan kal hi ka va han ti mai mai tak mangai zwala le rempui an hon nuwa chuan ka mu ngal da ya reipo ka mut ma in rem remin kongka aron kek dat ta ka chuan ka va thauli lo chholuk ti pareya si lawa pi khi athia pu tania hlau thong je thian ron ti a akal chu anunga ka zui ve ngal wat kan thlen chuan nu belai chu khuma hian lo mu a athi chu apu tam angrenga a hlau thon tho si ti wak ngai na ka shebik si lo remi chuan a phone in jempui avakola kar lawa mangai zwala ne nan ron lang tawat boi pu ate u nau pui angai buk si remi bula chuan ke ai thil kal mangi she zo kang boi pu ate u nau chu kalo pui mai don nia zui ve ro ka ti a pareya khuya nge lampo ka zot man lo rempui le remi te chuan an zuya an fanu jesi chuan angen mai ka hlau de una in angen bik em lo ve boi pu ate pa ni ero an lian ve tu a thil kal mangan man chho ve to buk ne na ka ngai tu shan lo u debi apa phone la dot pu ya jok chuan a ron ti rewa urem remi khana kol lawa mi ka ti chuan kol thawi ala theilawa atili a pareya number ka nei lawa wang chuan ungura number a jok ka kola van nei thlak lu tukin alo pik ta hlo debi tun mai khan rem remin min lo shil che o hei damdoi in lampanin kan kal mek
sui po ka sui ma chuan a ron ti a min ti ham hai zo ka lum le no na bi chu a fel lutuk a chap ve ngai lo boi pu chuan a ti a ka mel mai atangin ka ngai to na mutlang vek thei moti mai tur ani sana chu ka thlek le zeu zeu thina a tu emoni tal ron ho se ka ti ka omanuam thei lo boi pu le duat pu chu an mu hi la jesi ero ama tlei na tei ve khop mai dar khat do na chuan rem remi aron ho a rualin rem pui te pu an ron lut tel ve bu nu belai chu enge an ka ti chuan rem pui chu aming hnual ngal ro ya nau te chu an chan man te lo ani u mangai zwala chuan a ti a oi ka ti hluai a rai no shi om zong zong a twar zo che pasin le rem remi chuan chap o cheu hian a ron ti a ke ya tak po chu ka hnu ka ul ve tak zet debi irak shem pare ya dam doi ina rak do na I she deuh chuan keima pun ka rak thei thawa ati chuan ka she lo thu in ka changa dar ni vela u mangai zwala le rem pui an ho tabu jesi hi anu tel lawin om theyang mo ka ti chuan theye no no bi chu a fel lutuk ati wata a ruma kan lut zui tabu jesi ti to su no ti bakin kan ko ngai lawanya pare ya hian a minga an ko hi khongai tlat zel nui chungin ati a kalo nui ve hak zana kan mu harna in kan bo ruwa ke nazir silawa zinga po chuan kan tho tlai shan lo no wi chu awal kara kan thutira kin boi pu ate u nau school kal tur ka siama rem remin ei runga bol ve mek bu boi pu ate tiffin pai tur chu ka siam saka ungu ran dar ria li achan ve ve la aron shwai ta ni in kalpa in pare ate tiffin hin kengal mai do na mi ngur lo lak le kher ngai lo turin rem remina ti chuan a the mai tur thu in ka chang ve mai rem pui nen chuan nu belai te tiffin tur keng chungin kan kala vo in hian kan picnic don ani kan bo ruwa ki nazir te noi to silwa phur lo sa nen min ti phur lo zwal vek kabina an lo in da a nu belai mel ka mu chuan ke cha bil ti taka ka khongai lutuk chu ka mit tu atling pam mai rem pui te chu in va fel ve ngura na lo da mai tura ka nga ya pare ye chuan ati a mela chuan ani po an nau ti a chan chu atwar hle ti a sha thei nu belai chuan amil ngai melin a khap fak faka pare ye ti ang chuan om deuh tu phi ani mai damdoi ina chuan om ve reng thei ni hek lo le dor lampanin kan kal le a ui ke chu ka phur lo rem pui chuan a ron ti a pum zetin kalu ka lo bu ve ngat ngat ka khungai nu belai kha ka ti chuan ani po chuan nia ke po ka khungai top engtin nge thi kha ron po jingot theili ati chuan ka shat bik lo thu in ka changa kan boya talangin rem remi kha engma ka lo zot bik lo kha nia dor kan thlen chuan an lo tam to hle a picnic tur kan ni awangin form kan halo hluma ka thom no hak le bidang thom no hak te chu ka han en china in khai khin chu du lo veu mai la mishing ril ru nge adana dang chen khop mai basin kan kal do na ma ni alir theking in ompo ina kal the thawanya miss na nei chuan ati a nu I chuan scooty ka kinga sin phuri du em ati a ma se rempui nen kan lo in thural to thu nu I chu ka shila an lo she thiam khop mai lalman zwali ka phurma yang a chuang zei lo si ka pe lo sin le ati nang na nga muante chuan nu imong ben thlor pa hian I chak em kha ati a anui hak hak dorvil chu an khar fela chen khat ba sa chuan an lut sap sap tlem chuan ka phur ve deu umorgan ati an local ve don sia muante chuan ati a mu an local ve don mo ka ti deu ha chuan done miss Piallei kha phur em alum in lo thlen ma kha nan kal dai tu a ron ti a ka chang zui to bik lo kalkong chu ka kal ngai lo na ani wangin engma ka shelawa han soi fak turin engma ka shelo ka tan chuan thil thar vek ani ka thil ton mil zela in siam rem hi ka tuma a chang chuan har sa ve chin khop mai ma ni na shereng chunga haidera ngai chang te lo le chin a mun kan thlen chuan nuam ang reng hle a rempui po in ka phur ve deuh to ati sapa
Uhlimi nula senior ve wai to po chu a phur nga nga nyang abula urozi I thu chu abeng le nok nok zel zazet zatin anui hwa hwa ka chakber ti ni om shim hian a hoi wal wal boka rempui nen achizia chu kil khata changin kan lo nui pat pat mai tuya hian ching ve ila rempui na de chuan lu ka thing mat mata ka ching thiam lo ka lo ti wat muan dei po chuan a thiam lo thu lo soi ve wata nu nui ero a phur sur sur khop mai ching thiam po ni ila chen tum na ka nei lo chu tiang tur po in ka in thuam lo boka smart pen dum ka ha a nu belai min pe ka ni nge nge t-shirt var ka hali to pa thum to dang ka keng box si lo tuya chen chu khoilama ani ringot midang hawin thla an lak nak nak ta ka chuan muan dei chuan tiru kan chul tak tak ma hian thla la ve photang u ati a kan lo hnial bik lem lo amoi kan ti deuh deuh na a thla te chu kan la ve zela kan hlim tlang khop mai ya helai mi te hi kalak pui ve chak tlat ti pa a ka dara min lo kwa liam tu chu ka chho en deuh ha a umiki a lo ni ka dara kwa liam na kut chu ngam le ngam lo hian ka la suna anuam ka ti lo midang hola chuan min mel shek shekin ka shetat le ngal umiki la chuan ka chezia ngai sangmap lo hian le rampui lo klik ro le ala ti tak ang deuh dewa ka bulading nu nu ile man te po chuan min en li ha zil ka zaklu tuk chu hoipo ka hoi chhuak ngam lo noilam bi in ka kutin ka sik neu newa umiki ala chuan camera te su en ve che u atia nu nui te ke en chuan in siam rem sut sut in camera lam chu an en ve a ke ro in ke en ve lem lo miki u morgan chuan ati a alam chu kan hoi ngal thap ani ero chuan a secret ken lai a lo mel ngar ngar thung mei chedang te chuan kan pe lo chung thla min lak pui china in mak tinang nang chungin akal suna ka thodeu hwai mai ka tho cham man che palum ka bulading nu nui po in lo ti ve se pa rempui ero chuan a lo be ngal bor bor ka sira ding u morgan a chungam le ngam lo hian ke ena min lo en ve cha nen ka hoi sun ngal wat ka thin la chu a phu dot tut mai le ngal a mela tha in a sang hle a asam chu a buk hle buk a nar ngul po tribal nara chuan a moi pol takani karing a moi chu cha over ni lo ma se a moi tok lekin a cha a chunglam pang shei panal em buk anui zonga biang sumlang kal le a khabe phir trai mai te chuan ati mel thazwal tak zet kalu chu ka thing deuh nok noka ka lo en jeng hi alo nia anui ri ka shat le lek phei chuan zaktu tak ka ni ka sapup pup mai ni chu saivati melbik ve isen jol jol mai muante chuan min chai ti shat jet hian a ron ti a ka sik deuh tok u morgan ate panga miss clarai te bul an kal hnuwa chuan ka om domin thok ka han lawang wanga an mi wap nat zia chu ka hoi kwal chuan kan pya dewa ming sangi te chan hawin min lo en jeng chu ka wa mu a rei phei chu ka en lo ke en rei lo na chung khan an mit meng ling hlar kha ka mu mai hau lo ma se engwang nge ni phei chu ka shebik lo le miss lamila rin te le ma te te chuan an ti a an in soi phur chopa dance move te chu an han zir ho le ri thin ke ro engma thiam ve hek lo thiam po ni ila ka tel chuang lawang u hlimi te thut na bula chuan ka thu ve a thla an lo in lak sak ve na samai velam ve ta che tlerol ho nuam ti chi anuam ti ral kum le kilani kha khatin nula senior omin omsu nui hak hak chungin u rozi chuan ati a ka nui liam mai thung u hlimi te chuan mun danga thla la turin min kal sana keima te tlung chuan ka thu rempui ti hola lam chu an tuina takalo ni nge an phur ve shim shim po ka shelo mi ai bak bakin an lam hi ani hot mai valam ve ta che ka bula thut pa in u ro ra pu chuan a ron ti a abula morgana ading bok kalu thin deuh nar nar pa hian kalam thiam lo ka ti ve maya in control ka tum lu tuk na lama ka ha vek boya in turin ke ngem ming sangin ati chuan ka hui chhuaka u morgana bula chuan a loading teu mai a piana nal hle a ama pu in nal zia in shange a pian nal zia pho lang thei tur thuam no in bela mi pa ho du zong takani ang
keng lo Morgan chuan ati a na ani khoi cigarette tal ala ti shama ming sangi chu makka ti viau na chungin ka mela ti ran lo sham ka tum vetlat lo thuro che ro la pu ya chuan Morgan en pa hian ati a Morgan po a lo thu ve mai tho son mai tur nge ni ang ti ka ngai to neu lain ming sangi chuan ka ke kham ti le Morgan bula thota rwal le ngala thutna lian vak lo nen a to khop mai ro lo pu ya le Morgan an lian ang ring si a ve thawe ka bula thu te chuan cigarette an zo kholat hlata naw pan lai atanga ti than lawani chu thu shan meizia khu ka hi phian ka tho ha deuh tat zel wangin a khu ka lama lo zam phei chu ka kutin ka vai thwa ka chil ka lem tum na lama ka la hak zui ka khu ngal bor ka tho ta na la dan man lek lawin rempui te lam na lama chuan ka kal nal an lam zo nu a tu ya chuan an cheng sap pa an lo in keng kim khop mai chen kha chuan swimsuit tak an ha a chen khate ro t-shirt le ke korbul ha pon omnual kan tam shima tu ma chu in chek sen po ani lo ka cheng ve chak sia muan te chuan ati le nya thina a thuk lo la ya son cheng la ni mai lum kan ti la in ka khup chena ba ka chengam lo ati ve tlata ti ngai na kan shebik vak lo chen kha chu tu ya chuan anin nam thale pop zela pul sira thu in kan ke chuan tui chu kan dai ve a kan lo nui pui le hak thin rem pui le nui ero in la tui chen thiam fashion in zang thal zong te nan hlewa ka ngei e mi no thi ka ni so man te la ina ti no a ka nui tet mai umiki te ne na kan thalak hi IG a kan story ti ang man te chuan ati a ka mel kha thubro o rang fashion in ka lo ti wat thublawang email tha a amoi oi e dara ala kwa zui ati a ka du lo thu shil ve ma ila eng he hu a angai lo ka lo men sonang che umiki apo hi min men son le don lo ma se ka min son ve shim don ati a atum tlat bok nen min thup tur chuan ka ti ta bik lo story up fel nu loka chuan he ati vaka ading deuh hluai midang hawin an lo en thap ti a sha chuan a ron thu thale thwaya inge ka ti chuan hei en la umikia khan ka apnu loka min lo min sun le talum ti in a hoi kwal thwaka oi ati le a kan hnung lam chu en turin min ti a ka en nak chuan kan hnung loka umiki te chu an lo oma an pali in miss clarai bel pa e ro atel ve lo thung iti za thak thei e ka ti a ka zak tak buk kan bula chuan an lo thu a min si che ta Morgan a lo thut phei chuan ka khur chelo chawani in van nei zia hi umiki chuan atia muan te chuan en deuh ha chung hian i cheve a han tingot peka ka sik deuh nok tho ka tum ti Morgan na sha chuan min hlawami ati a ama ka en chuan min lo en ve reng bok nen ka lai chedir chu ni mai laulowe ka ti sepa ani na taka chuan ka hlau deuh rewin ka hria a swal zawng ni lowin an bula ka umdan hi adik lova nei lo ka du ni tuya te hian ching ve ta chu in omdan hi shem hlo wanga kal ve mai in ang umiki chuan ati a atu ve ma in kan chang lo kan hnung lama thom ka shat rwal chuan ka hoilet ngal thwaya rin te ile te nu ite chu hu hliam hian an lo dinga nui tha chungin mande nen chuan tuya min nam thata bor mai kan omna kautlang kha athuk lai ani wangin ka in vai boi ngal renga tu emu in min ron man be rwalin ka kang lo pa ka khu ngal bor pul tlanga ka thut le nuwa chuan ka om domin ka thodeu hloya ka thin la chu a phudup mai ka hnunga hian min chum dat tu an oma ka le hoi chuan Morgan ani asam hu hlap mai ka mu chuan pula changa min la chuak tu kha ani ti ka shangal mai buk muante po chu umiki khan lo la chuak ve hi alo nia tlema kan thilo chawa lom mule ui in cheng thiam nange hlau thong zetin rin te chuan ati a kamel chuan amit tuet la lek hial ani a shat lo wanga ni ti ka sha chuan ka khungai let ling zok khopa ma te po chu in thiam lo mil dewen a lo om ve mek buk kan bula chuan an lo kal khom to wa
Miss Clara le na nei te po an til ve nge tun china ching to reng chuang chu in fiam na hian chin to ka Miki a chuan a ti ngata a hlau thong ve deuh nge a o chu a khur ve deuhin ka hria kan ti pallutuk an ti a ka khongai ve deuh si chuan a in shat lo wangania a holutuk hei engma na kan nei lo hi ka ti a muan te po chuan nia in thiam lo lutuk su a lo ti ve a ama bok chuan vanjam ka muthuak manalom atia a zia deuh to bok nen anui kar mai thuam hnorowin ke ngem Morgan chuan hati a kalu chu ka thing zeu kan kenga lom lian deuh ma se in ha thema yang Miki ana lo ti a ka du lo ti tlat na chi ni to hek lo le an biak da na lam chu kan pana ka ke chu a khur der mai Miki ale Morgan ate chuan t-shirt le ke korbul min pe a ka thlek le ha thin ui alian muan te pu in lo ti ve hluaya Miki a chuan aku nga sui na kha a rengin tinge inin ken lok ve lawa ati chuan tui chen kan tum lawa muan te chuan a lo ti sap Morgan t-shirt chu ka ha a ke korbul chu ka hali tuya khan kan re man lawa wangin ka kor hnwai le underpant chu a hu tam vak lawa halawo ka she awangin a hu chuan ka hatop awa in thlashun muan te chuan a ti le thina ka lo bu ve ngat in thlashung lo khan lom jok ro ka hak tir phalma che chuan a lo ti a muan te chuan a ngei mel kher mai kan in thak zo kan chwa chuan pingsangi te chan ho chu kong ka bula an lo dinga min mel no lo khop mai ka in thlashung deuh chuan muan te ba na chel pa hian rempui te bula son kalila ka ti a alo buk ngat ta ka chuan Miki ate po bilem lovin kan kal nge ngal ta dai pingsangin in hian an le in zui deuh tak taka mi le muan te in ati deuh nang chuan ka chang lova sui tur ka shemiaw lo ani rempui te chu miss na nei hawin an lo oma rin te le ma te te chuan min mel thangam vak lo an mi zia ang lo taka an wang chuan nuam lo ka lo ti zuk rin te bula thut pa chuan enge mo ka soi puya keilo anga ka biak ve luap ta ka chuan anin thlashung lutuk po chu a zia ta deuh ni in ka hria a ka thove hwai thei kurin hak thlengang fiam thu deuh rewa rempui na ti chuan kan nui ve haka oi ka tenania nu ina ti chuan alam chu kan hoya enge moni ten nei mel deuh hian a ner nong mai ingi a rempui na ti chuan so ti in a kut chuan kok thangam cha si lo hian a kok zewa kil khata hian pingsang e chuan Morgan a ban a lo wan chunga an na chut le min avapuk ve le deuh wangin kan na atang hian a hmu chan thei deuh ma na mundang atang chuan a hmu thei po ka ring lo bang le ramso na dan ka ring miss na nei kan bula ve reng si a nui te chu ka ngok zeu an soi khan an soi ring lutuk lo bok nen miss na nei chuan a shelo moni ka ti dewa ma se ka oi cha chuang si lo tlailama chu kan ngala vuin zet zong miss Clara te chu an hek via wangle kan holama nu scooty ke thep tlat maya two wheeler danga kaltila kan ma an tlan vek to bok nen ti wakai na kan shelo khop mai kan in pali theima yang khuchung lu ma thing chu khuchung lu khuna ero taxi emo phar tur om mayang rempui chuan ati a ma se nu iber chuan ui ka du lo a lo ti le tlat pok si mangai zwal hi ka pe mai do nim moni biak turin sha em rempui bok chuan ati a muan te le nu chuan an lu an thing deuh nara an nin an shat lo chuan rempui chau chu kanin nga na ani to mai ke hian tu ma biak tur ka she ve si lo mangai zwal chu akola ma se alo pik theilo ni ngei turani mangai zwal ishedon ati le balbal zela kan din mun hian zir ngat se chuan kan nui na sangut yen ka ring khwala chu athim chiang to mai si a doi chi ti taka muan te bula chuan ka tol le shut thin kum chak pa sha te hi kan bele chin rempui chuan ati a betak na in abyak pa la chu thingtlang a lo zin dai hi alo nia a chal sam buk ve zet chu atwai chhopwa ka a thok le hal nu a in pali ma yang ati a kong dang thlan turwa ka omin ka she to lo mi si kan shil ve shim shumange thlen huna min lo shil le ula ati sia kan thlen tlai deuh takin rempui bok chuan ati li a
ke ni ho po chuan Miss Clara chu kan text ta sap sap Miss chuan rempui alo ko la rempui chuan midanga biak to thu le an local thei lo tur thu te chu a soi ve a Miss chuan engi aron soi ni an pe ngot do na mi baka ein thla shun om e ati a anu dewa chuan oli ani kan lo ngak mayang ati a phone po chu ada zui tangal Miss Clara in Morgan ale miki ate an lo tlan le ta ti ni chu in thla shun emo za soi thei pu ani to lo hi rempui chuan ati a enga ma in ka lo tang le chung mai Karlawa o miki ate po chu an lo thleng ngala nu scooty chu in thlen hun lak le mai turin kong sir zaw la ya chuan an da a an lok thlap buk debi Morgan in phurtir la chuan mante lo chuang ro nu ile rempui kha in phur se o miki a chuan ati a u Morgan chu ke en zewa hoilet le ba hian nu ile mante kha phur ro u rempui nen hian kan ina in nai zo ka ti a rempui scooty bula chuan kut malam suin ka ding wang mai atlai to nia man hu angai a chuang tur chu lo chuang ro u Morgan a chuan ati a oki chu tlemin da room deuh ka ti ka ngai bil nge phei chu ka shelo nu I chu u Morgan bula a chuanga ke rempui bula ka chuang thung I chuang chak na nge nui thal chungin rempui chuan ati a anunga bin thok pa hian ka du lo an bula ka om hian ka tho ka mu mal lo ka tho cham tak nya lang ka ti a anui na sa zwal sau kan ho na tur in ang hlom hek lo le kho chung kan lu a chin chu kan in chen sang ta hloma ke ni po rempui a man mo bok nen motor tam lo na lai vela chuan atlan chak thei khop mai in kan thlen chuan daria ta ri thuak to a naktu ka kan chul ve miaw lo wangin atam thei ang ber mut tumin ka in bal zuwa chuan khuma ka buk ngal thlopa ka vu in hun man dan te chu ka ngai twa zui neu neu u Morgan a kor le ke kor bul ka hak kha ka in bal pa in ka sungala naktu ka chuan a ken thei mai ka ring biak po na tur number ka nei silawa Miss Clara bula ka da ma yang ai mel atu ka chuan ka thau ma lem lo hle a ma se ki akal tur kan ni lem lo boka ka man mo falwa chuang lo u Morgan a kor po alo ro diam to a polithina ka dale nu a ka beka tura chuan thengil hlau zetin ka khung tangal dai rempui man ma ti in chunga ka chawa nubelai te po vo ina an lo chwa to ka ring remi chu no wi boy pui ne na lo boy ang ring khopa boy puya le dot puya an fel hlau zo ka no wi po aswal chuang lo na in ama atla fal the ni lo na la ya boy puya ngai thau sia remi chu ka khunga ilek lek ani boy puya te school kal tur chu ka lo in siam pui ve a an tiffin ka khung sak nu a ungura na va thla ta kha ania vo in chu pare ya te po an lo chwa kang nimin po khan tlai lama chwa khan nu bela ina du a ma se pare ya na phal lo lum ati siama no na wi chu a chai pa le chin a in dai lo viau na chu a che rang shima a in dai lo zia alang lo mai rempui a man ta ka chuan remi chu kan kal sana rempui chuan remi chuan a na hi atlin ania a hlu pu asang bik ati a ka chang lem lo thung dor kan thlen chuan Saturday dang ang thawin na lo re le thropa student dang te hi Saturday ya an kal lo hi chuan re tha thei ta ka ni nilengin kan tangai thokin kan boy le map to a Miss na nei po nimin lam tu ya alo cheng re deuh nge adam lo ani ome nimin lama in hong lo ma ila tlai lama chuan kan khar ma don ya bela I tlo ve zoi ka du Miss Clara chuan ati a rempui nen kan in ena kan nui dun ringot chu u hlimin alo mu le si nangni pani chu in phur fal bikin ka sia a ron ti a kan nui le ringot tlai lama chuan Miss Clara le u mo mi te nen kan in zui ho a chu ei ngal ti ani an soi ni in kan thlen chuan nu belai te po an lo thling ve to a ma se ruma om dai wangin ka mu ve lem lo thung Raymond cho kan lo engal don na nai ero adam lawa aron kal ve thei lo Miss chuan ati ngal zunga pare ya po chuan indi dan ani mai ruma a om han chho ro u ati a Miss Clara te po an chho ve ta ngal debi Clara ten chu an lo e don chuan lo e ve ta che remi e rungi bol pui pa anga pare yana ti chuan hnial na chi ni in ka shelawa o ka po ve ta ngot indu le rempui va som ve ula ati li a
rem remi chuan nia kalau som ve ang a phur le don lutuk ati a pare ya po pungutin ungura nen chuan anin zui chuak ta ni rempui aron thlenta ka chuan ei rong kan bola rem remin a lo bol nual to wangin kanin bol zo har lem lo zana mangai zwala aron leng le a rempui omve lo bok nen han biak lum lam dan vak ka shelo khop mai ama jok chuan min be siam siama tong tam lutuk ni lo ma si akum chira tam to shima ka omdan chu a she thiamani mel naktuk chu in khom tur o ati chuan ka shelo le ka ti maya in khom ka chak lo em ani rempui te chu aswala swal son san de in khom te hi chu a mai ngai lo ania ti in anuya nuina tur she ve em lo mai ila ka lo khik ve le suk thau kha mangai zwala a ho nuwa chuan kongka te kal tha in kamuta daya zinga rempuin malutuk tak maya min lo kai thau peka ka ngei lutuk ti theinei bok si lo chuan ka mil rum lek lek hial ani cho ka lo ei don kanin khom don nia ati a enge mu hi aron khai lu ta ka en chan chuan voksa hi alo nia kan voksa le ka ron ru a ti in anui varvara ner no nga en pa hian voksa ka ei lo ka ti a sa shim hi ka ngai na ti cham lawa sa ti vel ai chuan alu kan ti hi ka du zok dai kan siam ma anga e tui ti don lutuk ati a chingal sot sot ham bai bai chungin chu chum tur te ka lo siam ve a kanin pe ma ang reng khop mai mangai zwala rwalin in khom turin kan kal li a rempui chuan pe ka a star pa a muli a phe khaya jang ka sutin ka sia mangai zwalan in khoma thul ngai lo ati kha star ani wang hi ani ka ring ta ber rema te hi ti ve se chuan ke remi min ti bok se anuam don vel lutuk hati le china mangai zwala chuan an ti ve thawalom alo ti vata ner nong chungin rempui chuan remlal an ti lo chuan remlal pe kan ti rema tu man an ti lo ati zo cha chu mangai zwala chuan kan pia lo ka ding rempui star pa ding mel ren ron pa chuan rema a han ti lawa rempui ming phok lutuk mal mai chu remlal pe ka po chu aron hoi pheya mangai zwala chuan a hui lawa anin she tha ti a shat hle mangai zwal rempui chuan ati a tong ringam to box si lo nen a sia til nokin ka sia zana hlazer turani kha o I ron kal lo li ange atenu ran chheriawania ati a remlal pe ka po in katumalom alo ti ve mai enge mo ansuya kabulading rempui chu a thoto pon ka shelo to pa chuan kabana kain stepa min pen chhopui pok poka a dan chu ka sha thiampui ema wang chuan ka pen ve hluk thui fe kan kal nu a ami wap nat zia kha dom pa hian ati a kalo nui ringot Sunday school kan kal lo le a kalve kan tum nya la mangai zwala wang ve kani rempui berin ka chuk du to lo ka zak ati bok nen kan ho tangot kha ania